AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ni ti kha min lo riat sakdon nia Pasaltha Hrangkunga hunenga mutsen mai aziak tu lamle keimalama harsat ma mawangin kan han chol rem rona tuna kan lo kir le ta e Pasaltha Hrangkunga bung somli le palina ziak tu arti hauzel achhiar tu edriala pa punte mi puinol puite chuan an lo lam na te po an ching fel deuh vek to chuta chuan le lalpa handar kola chuan choi lung khwa an jin hun tur chu atuk tarup mai le chumi zan chuan akal tur ra du te ho chu a khom kim hle maya Hrangkunga ta thian ho po chung zinga chuan an tel velia an ni thian ho ba ka tlangwal sombel an tel boka walu pa po ko telin khon bolu pa pani pusua kale pukhai kunga te chu an rot ngal boka atuk tuk thuan bar khama chuak tur chuan lalpa chuan thu atti tuk taka chuan an ni tlangwal ho po chu an trin ta hloma lalpa chuan an thanem lutuk chuan an thlende an ti ha mai ni na hria chuwang chuan tam tak hruai atum talwani engpo tok don sela a Pasaltha Hrangkunga le hoten ni chuan a thlamwang hle ani chuta tlangwal som chuangot an ni dona wang chuan angai po tha veu renga zanlama chuan Hrangkunga te ho po chuan wana lom nu te nam chu an bel le ta hloma Hrangkunga hian nilarun sang ka hi ala chak em lem lo wang hian an ni thian ho po hi an kai ngai lo khop mai wana lom nu te in hi an len khom na ani sima wang hian nulari manga po anin ngai me ulawani an kaldan tura tang chuan an lalpa po chuan an ni thian za ho chu arin puiber an ni zia po an hai bi khau lova chutianga lalpa ban pui an ni thei chu an thin lung tak point an lom ru veng ani do ruali la chuan in vain in kalvek don boxia kawahan khwar du don vemole in leng tur dang kalo zong mai donem ni o an ti chuan an nui dar loma wana chu an fiam zui zau hloma ani la chuan apoi chuang hau hleinem keini po in nula te chu kan rim na sadon tho boxia alo ti chuan ani take in leng nei ringot te zong apoi reng lo ti in an nui le ta dar tara anjin masak tum khan a thian te tu ma an kalve hlom lo wang chuan lalfan win a be se ti le a mel that je te po tu ma chuan an re hau lo ma se Hrangkunga ber la chuan soyatum ik boxi lo nen anjin masak angkha ani to kher lo mai the ni chuwang chuan a thian te na han soi kha in soi thein in a mai ni a hlau ve bokani lalfanu khan enga ma alo ngai to lo poni mai theya midang alo mangai to mai thei bok chuwang chuan ngoi renga kalmol top mai chu thajokin a hreta ni atuk lama chuan lalpa ina chuan tuk thuan an bar kham chuan an loi lut ta thoi hloma lalpa chuan ole hei ka om don lova enga mo thu ta po ka ai o turin kan upari vunga hian ka ai lo ori don ani han ti chuan an lo butliar tler hloma akal tur ho an ron kim ta ka chuan lalpa chuan khaile kan se chuak mai donam niang han ti chuan anin pe to lombok nen an thong hal ta sap sapa lalpa chuan ma hroin midang zong chuan an zui dam hloma konga po chuan muang chang vak lo chuan an kal zela tarchia an la omlem lo bok nen an kal sot viau mai ma se kong at thui tham ver shima chuwang chuan mi chung suang deuh tan lo chuan ni kat thil thua chuan ban man ngai na om lo reng bok ani tlailam kho an him viau to tia chuan an zamrina turbuk an puanghal ta zung sunga lalpa chuan hranga nang chomhe te hi om tak lavin han te chuak la mole han ti chuan Hrangkunga chuan akhaya kan hlot lingut nga mo chu ti ni chuan khan chuak chin pau ila ti in silai nen chuan ain ak chuak ve ta hala thui fe me kordung a zon hu chuan kor khoi molai san hek lo lang te chu
muta zau mai thal wa ek char lai ngang ania tuya kang chat na sa hle loma satam tak po in tui an zong na sangyang mai renga chuwang chuan kordung po zo ani reng ani sanghal tui zong anin dong nu po alo phudep nup mai be senanen azo thazela thui vak lo akal le nu chuan sanghal innor khek thom a heta thom dim le phim khur tak chuan ave ta thama lungpui le a phen turem chang a mu chun chu a phen zau boka ti chuan muang chang chuan atol thada zel mai chuta relote a chuan sanghal po a mu theita der maya leng kir ve deuh noi hian tui chete hi alo tling ve pam maya chu an lo in chu hi lo ni a ngal rol an reng mai le ngal an than hem phian maya an zinga lian pol deuh sunga borvel tur chu a han mil ran rana a noi lamani wang chuan an ron mai bik lo lung phena chuan bok chung chuan a han tin ta wang fanga atu khom chu a rem chang ber donin a hrian yang a han kap ta dur mai chu a fu chiang nge ye chu sanghal po chu a om huna chuan thal ngal topa a keleng khur char chu reilo te chuan a zal tarai rea a thitiang ta kher mai a karol khan sarwal te po chu an lim ko zok loma reilo te chuan chung ngal rual ho zong chu an bo ta ngal duak mai ti chuan Hrangkunga po chu muang chang chuan a saka na lam chu a pan chuk na hala a thlen thlak meu chuan a saka po chu lo thi chiang khop mai atu khuma po thlok po hokin a ka palo ni a chuwang chuan han chele chi zia zang po ni lo a silai chu muang chang ak thain sanghal chu a putalu mai buk po lo fing engemaw zat a hla ani chung poin put thlen po ho phur lem lo man mo ril deuh tak chuan buk lam chu a pan ta thoi a buk a han thlen chho chuan a thian te po chuan buk po chu an lo po zo ve deuh chia maya an lalpa le upa te po chu buk chunga chuan an lo thut chol tir ve mek chu alo ni a Hrangkunga sanghal put chu rang takin an lo lak thlak sanghal thoi a an lom hlom nge mai lalpa le upa te po chu an thoma chuan an ron chok ngal thoi a e khai Hranga i ron hlor ting ani mo hei zara sa kan hme don chiang chu ni hi ti in an nui sang hlom mai tlangwal te chuan an han po ngal zung sunga Hrangkungan han khoi ve atum po chuan an phal hlek lo mai e khai Pasaltha nang zong lo oro khai i ha em kha ke manin kan an ti ve thunga ti in an nek son zel maya Hrangkunga po chu tlom ngai lui du talo chuan lalpa le upa te bula chuan a thu ve le ta nge a sabei chung chang te chu an lo zot ngal zap mai renga Hrangkunga po chuan ngal rual an ni thu te le awan nei wang ani thu te chu a han soi ve bok na in an ni chuan Hrangkunga hian awan nei hrim awang ngota chu tiang zo zai le a saka zong chu ka pani lo ti chu an the chiang khop mai ama hian a thiam ve bok ani awan nei tur po hian thiam ve hrim angai tho ti po an hrehlom le ani heti zo zai sa alak to te hi awan nei ngot wang zong ani seng zo zai to lo ti an hria an ti lai chuan hun po alo kal duak to chu ni in zanria po an peider to alo ni bok nen lalpain zanria bot sanghal mai tura han ti ta ka chuan tlangwal te chu chuakin an siam hal ta soka sanghal sanen por tak chuan an bar ta hloma tun mang khan Hrangkunga ertu anom talem lo bok nen pasal that ziate an tuk lo ziate an the chiang to boka an chung en to hlom hle ani dungat phaise zong lal ni hel to tur khania ma se Hrangkunga ril ru zong tu an man phak tat lo ani mi zong chak lal ni na po an nol thak ani a engang ril ru tak puang moti an zin zo thil reng ani an zin na tur khalam hi an ni ho zing a hian tlo po tu an la mang hau lawa han soi viau tur po an hrelem lo Hrangkunga bok chu a hre chiang tu ber ani le ta me pui kil trai pa chuan an han zo da Hrangkunga chuan an khwa kha khonuam tak chunin ka hria an lalpa kha mi thata kani mi har sale chum chia ngai ven em a chuwang chuan tu po mai khan nuam an ti in an lalpa kha an nel em vek mai ani
chuwang chuan an tran rona po tha khop mai tin a khom hun po remin anuam khop maya an nula te po an mel thana ro e an tuitlanin azir te pon yange an ti chuan tlangwal ho po an phur tlang khop mai an han soizuya an nuile deuh ham thina an khoram wal chung po sala tam hle ang ti po an rin hriat theya an ramwal po an chen hne lo khopang an ti chuan lalpa le upa te po chuan an lo ngai thauluk hle mai chutiang taka lal ro rel thiam chu an khuang eya aro rel dan the chiang tur chuan an zin don ani renga lalpa po chuan a ponga taka zin satliangot atum bi khau lo engtin nge anin rel bola lalpa ro rel dan te po ziradu wangin ama nge po kalve ani renga ni tuna meu zong engkim mai hi achik hle zel to ngai dona angai tu ngai reng lo to ammo phurna akova ain ngatlat to mai si angai tu na chol mai man ani ve tat lawani chuti lai ro chuan Hrangkunga fin zia po hai hau lova khon bol ni tir atum la in adu hau mai box si lo nen a fin nei chor sham atum tlat thina ni chuwang chuan engma ni na vua du lo ma se ro pui rel ni khwa chuan a mai hau lawang ti po ama ber hi a chiang tu ani le boka ti chuan tuk thuan bar khama chuan man mo lu tuk lo chuan malaman pan le ta ngala a hlat viau to lem lo wangin an man mo lem lo boka ni khata ban phak lo deuh set ani wangin nuam sai na kara zan khatria hi an thlang jok thin reng ani chutia an kaltak renga chuan khwa po chu an hnai ta hle maya an han thlir po chuan an pia hlalu tuk lawa chuan tlang chung mun rem taka chuan choilung khwa chu alo tlep tur to a an hlimin thlen thoi po an chak pha viau reng mai ti chuan reilu tuk lawa chuan an khokhot chu an thleng ta der mai chhun wang lai apel or chawani alam ma deuh wang chuan an man mo vak lo bok nen kot chhualung do chuan an han thu thlan dai le te a ti chuan muang chang chuan khua chu an pan ta hala khot chung lampo alo reng viau mai an lo lama an fe hlom ani mel viau mai a pitar putar le no pangte thalai dam sam lo deuh ti mai lo phei chu an re hle ani hetiang hun hi mel maten an be thu tang ti po a hlom ru viau reng ani ma se tu khwa mai po an tul hun ani theu wangin mi khwa warun man po anom ngai me lo zo khane an ni ho po a mu piang mai chuan an lo hlau hlom hle maya no pang fing deuh chin te phei chu ma ni in lama an tlan ho rok hlomani relo te ya an lalpa beng po chu thleng ta ngal thoi renga khon bol tenen luka lo chuakin an ron thlir thap loma an ma ni la hriat chian theilo ni ma se lalpa chuan an zinga me chu Hrangkunga ang riau hian a hria an lo ngai deuh hnu chuan ani ti po a chiang ta viau mai ole khan thuam lo unaute an ni khumo ka som na ngai poi mo in an ron jin ani ngei don khu a han ti chuan a khon bol te po an thodeu oi mai ral zong ni sera kho chan tur tlangwal anam ho don silo an chana chle ang ti po an ngai tu thleng man veka ma se Hrangkunga tel tiang hrir tang chuan an hadam ta hoi hlomani reilo te a chuan lalmol po an ron dai lut ta thoya an ni ho po chuan kai trena chuan lo hmuakin an lo chi bai lai laya lalpa in chunga chuan anin zuilu ta dia hloma lalpa chuan khan thuam lalpa chu dor thlenga chuan thutpuin ka somna in ron ngai poi mo kalom khop mai tlanga pa hei kan khol te hi an thlenna tura zanria lo kep theu turin lo varil lok te khai anni ho ero chu heta omri sela lalpa ero hi zongin ka in bak hi latsan su se kaina in ngadro se han ti chuan Hrangkunga chuan ke jong lalpa thlenin ka nei sa mundanga in nga katum lo ni o han ti chuan lalpa po chuan Hrangkunga zong ani takhamole ti in alo nui hawa tlangau pa po chu muang chang lo chon rang takin atek chuak tanghal zata chutia an riek thlut ta ka chuan lalfanu po chu an thenomakal chu aron ho ve ta thoi maya Hrangkunga aron mu chu a phudeu dor thei hial mai ni
vana te hu po chuan an lo bi chiang hle maya Hrangkunga phei chu amit akhap hlei the meu lovani vomai chuan a han ngok zawa an ni tha hlom mai kha I local ve theini mo aron ti chuan Hrangkunga chuan ni e hei karon tel ve hramani hi I lo dam tha mo a han ti ve a ngur than sangi chuan o kadamalom tin anui sang bok nen tu mai po chuan an mukham hlei the meu lo chu ni e lalpa chuan chemte hei an chhol hal tom sia zufang te ka han chhop te khaya han ti chuan lalfanu chuan rang takin zufang chu a han chhop nok maya tlangwal ho po chuan an hop ta clear hloma Hrangkunga chuan khoinge kei ka thlen in te chu ka zuk tlom sa te ang zamriate min lo kep lo palange ti na chuak tang hal zata piro manete in azuk thlen chuan an nu ber chu a fe alura thleng velova ma se no pangte po chuan an lo la hai bi khau lo mai an lo bo ngal chak chaka I lo wazin khat pe usang an ti ve sap sap mai ni e jin hi arsa ni hi inu chu lo thleng harang em han ti chuan kol kung e chuan o har lowang mondanga ingat mi so hei zan ria ka kep ngal don chani a han ti chuan Hrangkunga po chuan ole mondang te chupan lo ve a alo ti chuan an lom ve dar dar hle maya kungi lalin lama ka han chuak chhole ring o inu lo thlen hun huna min lo sil mai don net in a chuak zui vele tang hala lalin a han kai le chuan a thian te hu po an lo om kim thap loma lalpa chuan nang ni tlang valo ka chuan in du le khwa te han fang kwal ta ula ke ni u pa hu zong kan kong kal na kan ke chaw dewa helai kan lo om ha damage lalpa na an ti ta ka chuan tlangwal te po chu an chuak ta sap sapa khom hun nuam tak din an hria tlang chong mun rem tak ni in kham hian a hual chuak deuh vek thoa leido an nei pal ni point an kho khan mun ni vela an ven chona tok veu mai ni mun dang atangin lungai da reng reng om lovani tui khurla chu an nei thap phian bei le hala khonuam tak zong ani chiang maya wana te ho chu mol kilo ina chuan an thleng hlama Hrangkunga ero zong an nuam tina ber mai mei tha ina nge ein nat le ta ni zanria bara hun don to ometia chuan an thlen in lam thewa chuan an hota sap sap loma Hrangkunga po athlen in apan veng hala no ber fe po alo hoto a Hrangkunga nen chuan an han chi bai lop lopa piro mani po chuan Hrangkunga that ma hi amu chiang to boka a thamwan puin angai po ngai hle ani hetiang taka Pasaltha hi an wang via vin aring ve tho maya piro mani chuan Hranga in lo thlenna rei to bokim chumo an ti chuan rei ve to khop mai chhun wang lai pel set khan kan lo thlenga lalin lama kan khotang rei deuh hlek lo male a han ti chuan piro mani po chuan alo ni tak chu male keini kan fe kan ron ho har deuh thet ani lian banga ka hruai ve ka tia he mit bim ilo fasan han la tur po anom silawa atangkai ve viau to nia khwar po anem khop maya han ti chuan Hrangkunga po chuan ni e ani tak chu a hei no pang ho po karlova an le kang mai don alom fatha I chhor thoi to don ya han ti chuan piro mani po chuan ni e hei kungi phei chu min pui thei viau to a ma se e rel tua kadu boxia ka hroi tari lo ni hi semte choi khan siam thoi ro khai iu sang he rila tram tor tu kange an ti chuan Hrangkunga chuan tram la ve nang ma ni zokha in tram to ang ati lai chuan kungi po chuan choi chu siam hal zung zunga por tak mai chuan zanria chu lim takin an ei ta hloma zanria an bar kham an chuak khom chu zolbuk an loi khom ve ta an zolbuk po alian threm hem boka nuam takani an bo bella chu alian thain an num lut maya alu tu an thanem ti po hai rual an dilo khan thum tlangwal som rol zet te po chu an thu ve lai hloma kil khata chuan rodinga po chu an mu hloma ani la chu ain kil toy mele em bai le ngal Hrangkunga ngat phei chu amel thangam meu lovani ma serem changa chuan
khan thuam tlangwal ho chu aron be lumlam ve thoi boka chuta valupa chuan hei zanin chu khwal kan nei tlat maya khwal bon kan nei ngei tura ngai la kan mi khwal te kha nalrun sang te po loi pui hlomang chewa han ti chuan khotwal wal te chuan an mi khwal te chu an ron som sap sap lama khan thuam tlangwal ho po chuan an lo zui ve thoi lama nalrun sang khai tur chuan an liam zo ta tuaka Hrangkunga te ho chu twal wal te chuan ron somin an zui chuak ve ta ma se aruk tak chuan ngurdinga chu an la horel rude uriawa ma se ama ngurdinga jok chuan a beluam hloma engang rilru tak nge an putero a hремai ri silo nen an thiamom viau thomai ama ngurdinga tak po chu khan thuam tlangbal ho kholaka chuan a inkil toi ro viau mai a biak na thatak taka an chan te chuan alomin lalfapa ani lai kha angai rum mai Hrangkunga ten an khondulam mel tha thangkimi chu an rim ve a an soya nge mai chuan a mel po athangyang renga ma seral fanu zong ala tuk lo deuh ti mai chu ni e a tong duin a fel kher maya mi khwal ho po an tlangnel ngal kwal mai a belum lam thiamin nuam an ti in an nui bok lama cham rek mai te po an cha khial ome zante a rei deuh ta kha chuan an ho ve ta dia dia lama zolbuka an valoi chuan tlangwal ho po an lo kim to hle mai thut na te an rem fel nu chuan valupa chuan khaile kan khwal bon tur te po an ron kim thokhat to in ka hria zanen chu hlim takin kanin bonang chumale khwal wal lam kha ron chhokula han ti chuan chhunkunga chu ron pen chhok ta hal thuaya tual wal lama tang chuan bon thanga chu ron pen chhok ve boka anin ter tok mel hle mai an pumro po thadonin sa po an nei dun hle maya an han ko ta ka chuan thompo aringhal hut mai valupa chuan tuna tanru le a han ti chuan an ni pani po chu an han tang dun tak tak mai chu an mu nom dun kher mai in phoi kan an tuma anin nor anin dai khal boka ma se atuma ma chu anin phoi kang hlei thei bik tat lo rengial anin nor nu chuan an thlan po far fap to mai tlangwal hola chuan an lo ar phur thiam bok nen tlangwal phok do thapei chuan an lo tlan kwal thuak renga chuta an han tang dun lengar ngara chhunkunga chuan a khup chen thleng chuan a choi kang ta lak maya valupa chuan ole a tho khatna chuan khwal wala chaklat mai tlem han chol hlekula kanin be thaliang bole a han ti chuan an chol ve taren tona an thian te chuan an lo fuina sa ve ngang le mai valupa chuan khaile tan le tong o a han ti chuan an ni pani po chu anin pan le tangala an hanin ko le chata tan ru le a han ti ve le chuan an tan le tangala anin nor tor chena tunge thanga jok ti po hria thiam har takani anin dai khal tur te po chu anin veng thiam dun hle a klom jok nei chu an tum lo dun hle ani an thiam thuruk po chuan omzia anei hlei thei meu lo chuta chhunkunga chuan Hrangkunga na hril thin ka a hre ran mai nor tum ni om tak chuan an siam rema ma se nor tamai lo chuan a buan pui pain nor let atum lai tak mai chu mang tangkain aron nor phelai tak mai chu atol le theta chumi pa chuan a han choi mai chu arin aida ya ol sam chuan a choi kang ta a kang doi maya kut beng thom le chuat perin nen thom chu pui hem takani chhunkunga po chibai a lo nem hle mai ma se wang theinin ein threbik lo an tha po ein ter tok vewa thiama achung nung hretani ti chok mai chu ni an khotlang walo po chuan an lo ko sap loma walu pa chuan ole kan khwal te kalkong kal chawan ni a zan tan chuan du tok phot mayang o mutte po an cha khang e han ti chuan tlangwal ho po chuan an puan te chu an ron the khom sap loma mut zai an rel tanghal thoya atuk jing ta ka chuan tlangau hi aron aw lau lawa khai min lo ngai tharo khai tlangwal zong song te tuna lalmuala kalkhom ngal turan yang tin aron aw kal raya tlangau thoman hriat vele chuan
tlangwal ho po an tlan khom hal sung mai khan thuam tlangwal ho po chuan chanchin hriat tum tak chuan an chuak veng hal zung sunga Hrangkunga po a thlenin te tui apom khom tung to po chu han ngat thalein chu tlang au thome mai chuan ngai lam ati thalo mai don alo male khonge piro man ka han chuak ve phot jok nge han ti chuan piro mani po chuan ni han chuak ve phot te khai in lam te chu ron ngai tu reng su alo ti ve boka man mo tak chuan a chuak chho ve ta hala lalmual han thlen ve mo chuan tlangwal ho po an lo kim vek to hial mai laltuala chuan an lo ngir khup maya an kianga chuan a in jep phei veng hal zela lal le upa ho po an ron zi chuak ve mek boka khan thuam lalpa po chu aron chuak ve boka lalpa soivunga chuan han hoi kwal vol pa chuan ole tlangwal te u nimin lam khan thang rumale afa te ho lo lam kal chu afanu vung zoni khan an waw tui kha fe ho hun ma thet chuan azuk choya na tho pain an lo ngak loma ma se ron ho tik reng om thei talova an ngai thlak chuan an zuk en chuan vung zoni reng an zuk mo ta ho lo mai an zon zaw de po chuan nu ma omang po an mo ho lo khoin athim nan taka chuan an beidong chuan an ron ho san tangot maya anin thlashungin min ron beng tho du lok lo alo nia tukin khan min ron thil chau maya tlom ngai tlangwal ten kan zong don lom ni han ti chuan tlangwal rual te chuan ring takin zong don e an lo ti hul mai lalpa hian mi han chau phok vel te po a thiam hle boka tlangwal ho po hian nuam an ti thei hle reng ani lalpa vek chuan ole kan zong nge yang kan hmngay turani mase kan khwal wal te kha chu kan ol cheu ni o keini choilung wa rol ten kan han zong tak nge a han ti chuan an ho lui mai chuta khan thom lalpa chu aron out chuak ve tang hal zata khan thom wa rol te kan ol mai don em ni chu tiang mai mi kan ni ngai lo kha kan tel ve ngai turani ang a han ti chuan khan thom tlangwal ho pon au pur ngai mai lalpa soivunga chuan ani chuan tuna hanin siam hal thuai la engchen nge khan thang don ti po hriat van hek su tram dom tur te kha in lo theng lo tlang don ni o chuama athange han ti chuan an ho ta duak loma Hrangkunga po rang takin a thlenin chu a loi ve ta thoya chanchin te shilpa zungin a in siam pa mol boka piro mani chuan a lo ni tak chu male khoi nge choi bar phot lo te chuan adik nang ti in a choi tur alo siam sak thuaya Hrangkungan cho bar lai chuan azam dia pai tur alo siam sak le thoi boka no pang ho la chuan thilom zialaman thiam chi hek lo le hril hai tak chuan an lo en ho hlom mai a in pai chuan a chuak ve ta hala kot chualam apan ngal wanga kot chua thlen chuan an lo thleng nual to man mai re vak lawa chuan walu pa te po lo thlengin akal tur chen chu an thlen kim to mel viau maya walu pa chuan ole kan kim to khat to viau chan ka hria ikal ngal te ngu han ti chuan tho ma kong lama chuan an liam ta sung lama man mo taka kal ani boka re yak lawa chuan tho ma po an thleng ta thoi lama puthang rumate lo po an thleng ta walu pa chuan khaile anol puya han bor huk chi ani mel lem lawa do thanga mang chuma sai to na Hrangkunga te khan ma zuk bi chiang ma support sela a tho ome an ti chuan chumi rol chuan bidang ten an thlo ma chung te hi kan lo fang chiang ve do ni o an ti chuan Hrangkunga te hu po chu waw kor lampan chuan an kal ve ta hala tui choina an zuk thlen chuan uluk tak chuan nu ma te chu an han bia ma se thang ru ma te khan an lo zon ve rep to wang chuan nu ma po hriat a har hle mai vung zonin nu ma le nek kha Hrangkunga chuan tui khurbul leindem lai mi chu alo en chiang hle a adang zong kha chumi panniak ani loma chu wang chuan hriat thei mai po a in be sei ni mai le si don khop chuan a han bi niam hle a thian te pe chuan Hranga le a lui tu mem ni tin an fiam pha hial reng ani nui war chung chuan arim kan him mole ti in alo chang ve zeta an nui tor mai mi bo zong e ti lo chuan an nui na sakhop maya Hrangkunga chuan ole
nang ni khalama khan kalula nang ni khalama ti in an ming ala rebik lobok nen ako mu ve tangala anin sem darin an kal sang taloma ani chuan nu malam kha chui zonin a han kal deuh pawh chuan mei chenu chu chui har sa phian mai aran re chu a khor ne bik le a ma se uluk taka han bi chuan a hriat thei tlat ani man mo ho lo chuan a chui zela ri fe me be nu chuan chui po a chui solo ti po a hre chiang ta hle mai phuril ru tak chung chuan a chui sau sawa fere san hun vela chuan lo fing li vel zet tur chui to an chui lai hi akal dana mak le a lungpui lian tak tak chung ate kham sang tak tak ate akal zel mai chu mak po te kher mai mei chia mani chau leng harin chu tiang huna chuan akal thei donam ni atiril ru hiala ma se nu chuan chulai chu apal tlangai bok sinen makti takin a hoi mai engchen tak in chuyang mo atirau rau renga chofa khundona chuan engponi se akal na nu chu chin chia zel ani bok nen a thian te ka varil pho chu thain a hria an ni la in chin chang an hriat ma chuan an ron bo boi ngam don bok lo nen chin chang shemi lova om ti rang chu tha atilo bok nen thom lam pan chuan a kir vele ta anin nga khom na mun avat thlen chuan akal pui te ho po chu an lo om vek to valu pa chuan alo ngai ven thoya sanga enge ikan la lama chanchin dang lam deuh te omem iron hre theilo mo alo ting hal vara Hrangkunga po chu han khu khar kharin ni e mei chenu chu kamu fu nge maya ka chui zela khama tele mun khokrok tak takate akal zel maya amak khop maya a hanti chuan an lo meng phoklom na sakher mai chin silovin ka omreil tuk dona ka heta wangin karon kirsan tarini a hanti chuan walu pa chuan ole alomome engponi se cho chhun fak phodila chumi zo chuan kan chhun zom donia Hrangkunga nu ma muna china minol puin kan long hakanga ani in a chui zelang a hanti chuan choide chu siamin an virta vut loma ole khazong kha tuntumata na Pasaltha Hrangkunga kan ron da theite chu ani le ta e